Vawiin kan lehna khua chu a va fuh lo ve mawle. Ngawt mai. Lai vela khuan zuk leng thlai la. Khu vel pawk lo khu lo thu ni khu. A bulah khuan zuk thu ve ila. Thlai la chu i lung a len hmel ve. A len hran lo ve, lo thu ve ru. A hrim hrim e la hi tunlai i lung len hmel riau mai, lung len deuh tu te lo man lo maw? A, chutiang pawh an awm lo. Duhtu hi kan hmu zo ve lo a nih hi. Bialnu leh mahni tukhum hi engtikah mah kan hmu thei dawn lo a nih hi. KTP an hman hi a nuam a nia. Ela, tunlai chu bank lamah te hian hmu khat riau mai inkhawm te hi rawn ti ve thin la. Nia lo tel ve rawh kan khawp pawhin a va sin. I duh phawt chuan kan lo sawm ve ang che. Nuam i ti ngawt ang a hrim hrimin i naupan lai pawn Sunday school a tizai medal dawng thei ngawt phei nia. Nia, naupang lai leh bik inhmun hi chu a inang lo, a inthlau tawh thin khawp mai a. A, ka nu leh pa te pawh hian mi hi an zilh fo thin a, inkhawm tur te pawh hian a harsa hi ka ti thin khawp mai a. A, ding te pawh kan tum chho ve zel ang a. Ka nu pawh hianin a, ka tan hian theih tawp a chhuah thin asin, ka tan hian a tawngtai ve nasa thin khawp. Kan lo tawngtai pui zel ang che, hei khua te lo tlai tawh bawk sia, haw tawh mai ang aw. Ni e, haw tawh mai ang aw. Aw lo leng rawh. In awm bawk a. E lo leng rawh lo leng rawh. E la thian pawh zai nen khawm a a lo awm hle mai a. Hei an ni tha mai. E a rawn ti ve a, a inthlahrun awm duh ang reng khawp mai. A inthlahrun awm lo ve. Kan vang lai kan tha lo hi KGP hman hi lo tha ber mai. Han ngaihtuah chiang ve chin teh. Ni kha zai pawh khawm a lo awm viau mai a, kar leh thawh tan KGP khawm zan pawh thu ka hre dawn leh nghal a, mi in rawn tha lo chu ngai dawn e, rawn khawm leh hram teh u. Nia, leader meuh in kan hre diam hian sawm tak ah chuan nia ka rawn ti ve leh ngei dawn nia. Ni e, rawn tum hram teh u lo awm viau ang. Well, rawn inkhawm ve ngei ru aw. E, awle awle, tum dawn nia. Nangni zawk in chu lem. Zanin KTP ni tlang nia e la te kha sawm ve ila. Ni e, sawm ve chu tha khawp mai. Saw kan hma saw Pipui te pawh an awm nih saw i bum teh ang. A nih saw. Pipui, min lo nghak teh u. Sawmi te lah ni reng chuan kal ho ang u lo kal rawh u. Pipui tunlai enge in hna te a min chu lem? A chu hran lo ve, tunlai chu kan zia khawp mai. Tunlai ela pawh a rawn inkhawm tha hle a lawm awm khawp mai. Nia, in thian dun vang liau liau a ni. Min zarah kan lawm tak zet zet. Ni bik lo ve, keini chu Pathian hmanrua mai mai lawm kan ni. Ni teh reng mai, in thian kha in thlah tham lo va, lo tawngtai pui zel ula tha ang. Zain kha KGP hnatlang an lawm mi? Aw ni e, Ela pawh Pipui rawn hnatlan tir ve ngei ngei rawh aw. Ni e, in rawn sawm dawn nia, hnatlang ve rawh se. KGP an hman te chu nuam a, keini pawh kan ti sual lo khawp mai. Ka pe sat phawt mek chu, zain hnatlang in kha sawm i rawn sawm ang che aw. Aw le, a sawi tui aw. Sawi tui le. Ka nu chaw in peih tawh em? Aw, peih tawh ni mai, chawhmeh te kan chhawng lawk ange. Zaninah KTP in a tlang an tia, na tlan ve ka duh a. E, that dawn chu na tlang ve dawn nia. Fel hi hman tawng em le? Hman ve tawh mai lo maw le? Ka la ai awm em? Awm e, lut ru. Khai hman tawh e Fela. E aw, lu thu ro hman tawh e. Nge vawiin lamah te in thaw a? Ah, vawiin chu engmah pawh a ti lo, nang ni zawk. Kan fe a, kan lo kan va tho a. I hman chuan in siam a kan kal dawn mi? Vengsa ah sawm tur tha deuh ka hria nia, a chhe lo teh mai nia. Awi in sawi kha ka hre chiang lutuk, ka thiannu lawm ka lo tihpui ang che. Ngai lo. Hei sarih leh sawmpanga ri tawi kan tlai lutuk nge, vai siam a kan kal dawn nia. Umm, vai siam anga. Er pawh a kan sawm phei nghal dawn ania. Chei saw kan la lawk nge aw. Aw, hmanhmawh ve deuh la. Ka ila. Ka ila. Vengchhang nula chu sawm ila. E nangin i tih dawn sawm ang chu. E la sawm chu phawt ila. E nia pawi hlei nem. E sawm nghal dawn. Aw me lo lut ro. Pipui e lah kal tawh mi? Kha a hmanhmawh deuh a, in rawn luh hma lo khan a kal ta nih kha. Ani zawng an han kal ve nghal mai nge? Aw awle. Pipu! Ê! Ê, in awm aw? Aw, awm e, lo kal rawh. Rawn lem ve ka tum e, tha lem. Lo kal rawh, lo Kei khan in aw. I har reu. He, tui ve. Kha, tah khan lo ṭhu rawh. E la awm e. Kha, KGP hnatlang an tia chhuak ve ta nih kha. Maw, ei maw rawh ka theih ni reng chu am. Kan committee a sawtah uai ve lampang kan committee a kal ka kal ta lo mai a ni. Enge tunlai in hnathawh te an? Tunlai chu kan ziah khawp mai dang ni enge in an zawk a? Keini hi Hnuhhrang kan tho a, har khawp mai vawm kur tih vel lo har khut tam lutuk a maw? Thlawh sawt a har khawp mai ka ding. Enge nang vawiin in hnathawh chei chau ve em? Chau lian lo e. Aw, a va lawmawm ve. E la chu eng maw tin tih a? Aw, KGP hnatlang an tia a kal ve ta nih kha. A fel viau mai hei tunlai chu KGP te rawn hmang duh a, kan lawm tak tak a ni. Nia, thiante an fel a, an rawn sawm hram hram a. Kan fapa ve hi zawng in lo kaihhruai lo ngai, a thaw hlawk lo ve si a. Thaw hlawk lo pawh ni lo, ani te chu fel lutuk hei tunlai phei chu kei chuan hei hmang tha duh em em a, hna tlan ni se rawn thei a rawn ti reng bawk nen. A, ni teh na ang thalai te ho te hi chu ni lo te te in in hmang a, an daih rei lo thin a nia, nangni in lo kaihhruai zel a ngai. A, chutiang pawh ni lo hei keini pawh kan inhman tan tir chuanin kan ni ve vek tho a, ih KTP ah han khawmin eng emaw hnathlan ni khuah ten awm mahse thalai nih hi chuan thil tih tur min hip tu hi tam a. Chuvang chuan kan inhmang active lo thin ve tho alawm. Ah, khatiang lampangah chuan buai lo ula, ih nangmahni pawn tawngtai na lamah te pawh lo ti ve zel ula maw? Tih a tha a nia hetiang ang hi. Ni e, pa nen te chuan an tawngtai pui reng a. Padin, ah, in inhman hun lai vel, KTP inhman hun lai vel kha ngai ve thin ngawt lo maw tunah pa i nghet ta sia? Ah, ngai ve thin khawp mai, a hun lai te kha chuanin nuam ve khawp mai. Mipui nang, enge i inhman hun lai kha nuam em? Kei nasa ang chu hei a pa nen te pawh kan intawn phah na nia, bakah Zaipawl ah te pawh kan tel ve nasa thin alawm. I pa hna nge ve thin? Contralto ah a ring lo a zai te chi ah khan. Hey a i hmel eng eng soprano sa awm tak hi chu ni ve maw? A deuh na ang a. KGP in hman hi chu tha ni deuh. Nia, thalai te tan chuan KGP in hman Bak a tha awm lo. Aw rawh, thingpui kan lum ange aw, la lem ber eng rawh. Aw, a. Chuti tur maw? Hian nang KTP hman hi hlawkna te i hria em? A hlawk tak ka ni. Hei lehkha zir hniam te, a thiamna nei lo te tan pawhin KTP hman chu eng nge kan lo mawi bik a, chuvang chuanin bakah thlarau leh thlarau nun thleng hianin min Enge hei min chawm ka ti mai, tin vanram kawng kan zawhna te leh puitlinna kan zawhna kawng hi ni zelin ka hria. KTP in hman hi a hlu a, mahnia tawn buak thil a ni a, leh aw a va lawmawm fe. Lehkha thiamna te nei lo tan pawh a hei KTP in hman hi chuan eng emaw puitlinna kawng hi tam tak hi lo awm ve thin a. Chuvang chuanin khawvel lam thil leh thlarau lamah pawh hlawkna kan tel zel a, KTP hi a lo tha ber mai. Hei sawi dik chiah lo, KTP in hman hi chu tha ka ti lutuk kei pawn. Nia, KTP chu a tha tak tak a nia hei. Tun ang lai thalai hi kan inhmang tha lo peih lo mai pawh. Hma hram hram hi chu ka ti tak zet a ni. A ngaw rawh, kua lei chan ve ber tawh ka haw tawh mai a. A chuti tur a mi kan la inkawm ang chu. A nula biak ve deuh te ka tum sia. Ngaw rawh ka haw tawh phawt mai hei, ding pawh ka inzo tawh lo mai ang. Chuti maw? A nih. A nih, mang tha aw, kan ar lawi ang ai. Mang tha aw, Muttui. Ui pa, kan mu tawh mai dawn a mi? Eng ah te chu nghak tawh lo mai la. Ni e, mu tawh mai la.